Ka channel Jasmine 1991 ah viewers leh subscriber zawng zawng te lam thuam thum hmingin chibai ka buk leh tak meuh meuh che u. Awle vawiin ni hianin umm lam thuam thum lam thuam thum tih hi lam thiam har lutuk a maw rang deuh han lam dawn phei chuan Lam thuam thuam tih te pawh awl dawn lek Lam thuam thum thlawh hma helai Ling Road Pihniam College Road aw a ni ta a Lam thuam thum thlawh hma ah hian mi eng emaw zat heng lai dai hnaiah hian a thlawh hma nen awm a chuan saw saw lai saw ka kal tawhna lam a ni a saw lai saw kawn kha a ni a chuan khi Tah khian kan tlan chho ta Ling Road kha kal zel a ka pi hnem college panna kha a ni ta. Chuan helai hi chu ah lam thuam thum peng a ni ta a ni dai hnai maw. Chuan saw kan hma thlam saw pavunga thlam vawiina aw ka kalna tur chu ni a heng lai hi ama ram a ni a aw aw vawiin ni hianin Pavunga sawhthing tha em em mai umm a hmunah ngei mai bih chianna ka nei dawn a ni a phur awm tawh khawp mai sawhthing tha kan thlir ho dawn a ni pawh ni se kal zel phawt ang aw umm khu khu ta khu thlam pawh umm a lo lang vah ta mai e khu amah pawh thu nam thlak a khu. Aw kan zuk kal ang umm engtiin nge kal aw chawhmeh Sunday chawhmeh vel tur lain a kal a niang awle tunah chuan hei pavunga aw aw amah ngei mai chu saw lo awm ngei mai lam thlak ah umm chawhmeh lain a kal turah ngai ila aw thlam ah tunah kan lut ang e thlam pawh hei a lian tha khawp mai ah hnih li thum ruk vel bawr a nih ka ring aw hnih li thum ruk ka tih chu kan in sak dan thin a fit zat maw aw eng pawh ni sela amah a awm bawk a aw kan in. Zawt thei turah ngai ang aw aw hello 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 eh va buai awm ve enge ni ta eh eng tur nge aw e e e e ani chu chuan e hei heng te hi i lo lo mai ho hi mai te te mai pui te engtin nge kal ber E e e. Rei tum lo mi. Rei rei vak i tum lo nge. Tum lo hei ka ho le mai dawn e ka lo ti tawh a. Aw ni chu. Aw. Ka rawn tlai hlek ani maw kei ani kal hma deuh ni maw. Aw. E hei thlam pawh nei nuam e. Hei he lam thlang lamah ten hei pangpar chi tin reng pangpar hmun darkai kan tiang kha maw. Mawi lutuk mawi lutuk. Aw hetiang hi. Thlam bulah han theh a tian par chuk mai hian e thlam hi a ti mawi nge a ti thlam bik ka ti mai maw khatiang khan a ti thlam ngawih ngawih em em bik mai ni a inhmeh lutuk aw thlam pawh tha hei a nalh a zau bawk lam thlak hi hei pathum lai a awm tuna ka dinna hi lam thlak khat a nia hei piah chiah la hawn loh hi pakhat a awm bawk a chuan sawtah thutna lamah sawn saw pakhat inhawng sa a awm a chhim leh hmar hawi kual a chhak leh thlang maw awm kual vek a ni a ventilation kawngkhar tih vel maw khawhawina tam khawp mai a thawveng vah vah nuam khawp mai a thlam chu. Engpawh ni se chawlhah dam ve phawt ang lum ropui se tiraw mahse vawiin chu khua tha hlauh a zia khawp mai. Khua tha hei a duai a maw mahse a uap deuh a. Aw nia uap tlat face uap kan ti ang chi kha maw. Face uap kan ti ang deuh a nia. Aw chuan ti hianin in zawng zo deuh reng nge? Zo zawng zo zawng zo deuh reng mai hei. Zo zawng a. Zo zawng. Mizo tawng zo zawng te ti a. Kuma kan ei phak lutuk a. Kuma a phak kan chuan lo a. Kuma kuma ka ei phak lutuk a ti. Aw ka lo. A phak em. Kuva. Ei phak avanga zo zawng tih daih na chhan tur kha. Kuhva ei phak chuan maw tawng te hi a fiah lo lutuk a, chu chu lawm a buai thlak thin lutuk a maw. Tak takin i mai chu it awm hle mai a pavung. It awm khawp mai kha tak tak a na. I duain maite ho hi i lo tlai hlek a ni maw? A mai pui hman tep a ni. A ka veh ngai lo hrim hrim a maw? A i naktuk Sunday hmeh ah ka tia kan la ve deuh mai mai ni kha. A nih chu. Ka eng lo ngai lo. Fanghma hi pahnih hi duh tawk a. Duh tawk reng mai ti khan. Kan kham leh mai ang. A rit sak mai mai tur. Chhungkua kan tam lo maw? Chuan hei hi i thar i thar bawk a mi fruit ti hi. Aw ka thar a ni ka, khilai khan lo rah ve ringawt kha. A chi i tuh tel a. Ka tuh pawh ka hre lo khi. Tung bulah khan lo rah ve ringawt. Aw tha ve hi fruit ti te thlawh thlawh laiah lawh theiin a nei a. A kung engzah vel nge i tuh a awm. Tunah khan A la rah tur a sen khi pathum vel awmin ka hria maw? A kungah khi chuanin paruk nge mawni awmin ka hria. A rah duh ve em kung khatah a inchhuang ve em? A inchhuang lo, tuna mi kha chu kha chiah kha a lo rah. A rah hmasa lam nge hei hi? A rah hmasa a nih kha, chuan khi lai a la sen khi kung hnih ah pakhat ve ve chauh an la. Ka vawi khat hriatna. Aw an la sen a maw? Aw fruity hei thlawh laiah lawh tur a nei bik a fruity kung a nei ni ngei tur ni e. Nakinah ruk a han en a ngai ni. Fruity kung te pawh hmui chak awm alawm. A sen a sen a awm kha. Kum tin ka keimahin ka ching ang a maw? Aw nakinah min la pui chhuah ve rawh aw chi chu. Aw ka la pui chhuah ang che. Mai ban dik tak chu ni tiraw pavung hei hi a ang ka ti tlat. Hmanah kan aw kan thar thin ang khawih pawh kan khawih ngam thin lo maw ka pa ten an thlam a an rawn lawh pawh hianin a ni tho engtin nge i lawh thin. Kei chu kha ka chu maw ka hawlh tha tawp a ni chu ipte ka lo dawh a maw ka la khawih lo hrim hrim khawih pawh kha. Aw a ang kha ka tiang chiah chiah kha ni nge lung thlak thlak dan te aw aw phone hi a ri lo eh a ri maw ka ti. Chuan hei hi engtin nge nangmah hralh ah i ti nge? Ni lo e, ka ei ei tur ni lo tuk. Sunday chawhmeh. Sunday chawhmeh a? A pavung hei ka kut. Oh! Ti dawn. Eh, mai a. Hmuh thlak ngai dawn ni kha. Mo ro ka ti kha. Ai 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 cha tlat. Ka lo dawn pawn eng lo in ka ti ka ti. Ti ti dawn. Mak ti ne o. Ka ko. Mo ro lo. On tu ti chi ro. Ba ba. Tu ro. Ka ka cha mak ti. I khu kha tai. Ka ka lo dawn pawn ka hol tha ka ti ka ti ha ka ti nge. Se no ai ka ka zuk khoi li pawh lui phone ka va. Ti ti ne o. Phone ka va ban khan mun. A bulah pawh kan awm zai tawh suh aw. Ka thun ka thun daih dawn. Ka buaina tam tak i siam ringawt mai. Ai ka zuk khoi lui pawh ni lo. Kan lawh dawn pawn kan lawh dawn pawn Ka hawlh tha ka tih ka tih kha mawle aw. Buaithlak thin hle mai. Ka tum ve nge aw. Ka ka char. A char leh che. A char phalang che nge aw. I te hi chuan ti hian kan thun mai maw. Puan a nih avang hian aw puan a nih avang hian a char lo maw. Ti hian kan dah tha daih dawn nge. A char leh phalang che nge. A te ho kha chu ban lutuk lo mi. Aw te ho chu hei. Khoi a ban ve lek lo mi ban. A ban ve lek heti hei thlak thlak dawn pawh hei. A fa ai a fa a fan ti ti te deuh maw. Ai ni A hnunah tho te hian man a ngai maw. A lian ang tak tak khan a la ban lo. Aw a lian ang tak tak hi chuan a la ban lo. A lian leh a te hi chu hei a ban dan hi a la in ang lo deuh maw. Tlemin a chang leh chang lo hi hei center fresh ah pawh han thial ngun leh ngun loh te chu a ban dan ang lo hi khatiang deuh kha nia hei. A tiang ho hi chu a zia deuh. Tiang han ti ila a hei a fa a fan hei a fan thla maw ti hian hei a che thla ti hian a tla thei mai a maw. Chuvang chuan aw i hre tawh dawn e nakinah chuan hei te deuh te chu a a a la fan thei deuh a a lian hi chu a bet tlat tawh thin a maw. Awm lo phei le chu kha kan char hlawm der dawn. Tikanin I keng maw chin. Thlau ah min char hlum ringawt dawn ni. Char hlum ringawt dawn che. A siang vel kan kan khum tha deuh nge. Kei pawn ka lawh dawn pawn a hawlh in ka hawlh thla ka ti mawlh mawlh a. Thu hi awi lo thin lutuk a, eng kan dah deng e. Dah bo hmiah tawh rawh. Dah bo hmak ang. Pawi em mai. Aw a hei he lamah hian enge fanghma mi kan lo ang e e e e haw nei tih a a ka hawn dawn hei naupang lawmah e hei helai pawh hi hei aw e kan tui dawn ve tui viau ang a sei tha bawk a ni aw Aizawlah te pawh i thawn dung chu tiraw chhungte ho bazar ah Changkhat mani dang a, aw Aizawl ah bag hnih vel i thawn thla bawk ang a maw? Hei hete hi pakhat pawh la awm a la let tual mai. Engtin mai tih? E e e. Aw berul pakhat ka la awm mai tih va hmu fuh leh aniang hei. Khawiah khawiah. Hei. E nih kha ui um tham alawm tiraw chhung tlei daih nih kha. Chang daw dawn a chuan i ke bulah pawh khan hei helai hi hei heta hi hei. E va lian ve. A nih kha sum thum zet alawm le. Pakhat hi chu sum hnih leh chuan ve. Kan ei khawp leh. Kan kham khawp leh mai ang. Kham leh daih ang. Vawi thum siam daih ni leng chu pum hnih pawh kha maw. Kha ka zawng tah te pawh kha. Nakinah chuanin kan la ei dawn nia. E hei zawng tah aw ti hian huan nghet ah kuminah hian huan nghet tur atan a buatsaih nghal a pavungah hian aw ka la zawt lo a. Hei balhla te ka rawn hmu a balhla hi pavung kuminah hianin ti hian bi engzah vel nge i phun ang a vai hian. Chuan bi zahnih leh sawmruk a nia. E. A dam zawng zawng hi. A tam chu bi zan. Lo a. Aw. Bi ah hian chawr lo hi a awm ve nual a. Aw. Ka hre lo a chu zawng zawng chu. Aw aw. An bi zan hnih chin tawh chu an puitlin te chuan maw. A tam phui khawp mai dawn ni. Umm. A hmuh nawm khawp ang nakinah chuan balhla a tuk tur buain a la buai dawn ni. Balhla te. Aw. Lak eng nge. Lakhuih. Aw karah khan dai tum bawk a. E heu! Malak i va tum ropui nasa ve. Aw. Zawng tah nimbu te. Ai dai tum na rilru ang te kha i pu te lem. Aw. Aw. Lichi. Aw. Aw lachu pawh awm tho in ka hria lichi tih te lachau liche nge maw aw nia hei tung te pawh ti hianin nakinah tung tung enge factory te pawh la buatsaih mai thei a ni a herna khawl te pawh la bun anga tah hian maw tung hi biang zah tak dah leh ang maw aw aw biza chuang chu ni leh tho ang a a hei kum aw rubber nge aw aw e Nga pui ve. Sem dawn a. Aw. Chu chu kan la nghak mek a ni. A ni chu aw a hmalak. I van tum nasa dawn ropui em kumin chu hei. Awle tunah chuan hei a sawhthing hmun kan thleng thla ta a hei ka awmna hi pavunga sawhthing hmun vek a lo ni ta a ni. Pui khawp mai hei hring dup mai vau lam hnai atangin kan la chho dawn tan a umm sawhthing tha hrisel tha kung lian duah tha em em mai hlir hei hmuhnawm tak a ni hmuhnawm tak helam ami phei chu maw pui tak a ni pui tak a in dum hlup mai a a va han tha rem rem em ve. A tak tawh khawp ang ka ring hei bul khat pawh hi maw an peng hnam hnem tawh lutuk hei engzah nge chhiar ang aw pakhat pahnih pathum pali panga paruk umm paruk a peng tawh a hei hi he kung pawh sang tha a lawn a lawn tham zet a ni pui khawp mai. Hei a karah hian hnim te hlo te an rawn to ve leh zeuh zeuh a heng hi lei vawng dai tu tur an nia heng hi chu ngai. An ngaihmawh awm fak lo va aaa hei pui tak a ni pui tak hei heng te pawh maw pathum paruk paseh pariat rawn peng tawh a tun anga ah pariat pasarih pariat pakua vel peng tawh te hi chu tha tak a ni nakinah favangah ah a nih tur ang an rawn nih chhoh hunah khan ah a peng kha eng emaw zat kha rawn awm dawn a maw. Tun ang hunah chuanin chutiangin an la peng tam lutuk lo a, sawhthing tha vak lo phei chu pathum pali chauh te an la peng a, heng phei chu pasarih pariat dawn te an ni tawh a, that khawp mai rem rem a, umm hei mangkhawng a awm a hei chungah hian mangkhawng hi ngati nge siamna chhan aw ka ti hei hi umm. A kam sei khawp mai a hnuai vun laiin a rawn per ang tih hlauhawm khawp nak zawn velah hian rawn del anga kan ek chawt ang tih hlauhawm selfie telh nan a ti niang a hei pui tak a ni pui tak rem rem mai a. Hei heng lai chu a fai tha bawk a hei mau hnuh hi karah hian a awm zeuh zeuh a a la ngam a la ngaimawh tham lo va hei tiang hi awm zeuh zeuh a pui khawp mai hei ti hian vau hnaih lampang tangin kan hrut chho tan ta a ni a tha khawp mai hei ti khi lamah lu ah khianin khi a lang tawp chin maw khi laiah. Lang tawp chin balhla awmna khi balhla hnah lo lanna khi lai umm khi khi lai khi sawh thing hmun tawp chin kha nia khi khi lai khi maw a zau khawp mai zau pawh tha rem rem tak a ni. Hei kawng thlangah hei hetah hian a awm phei vek bawk a umm hei a hnah hi han en re re ila a hrisel tih hi hriat lutuk a maw a dum hlup mai a ni hlup hlup mai a umm lei pat al ngeih khami al hang ngeih kha maw ti hianin vitamin ah lo chang ta an lo ngeih phah ta em em mai ni tha khawp mai rem rem mai a duang hian phone ah hianin a lang chiang kuang hlei thei lo zawk a a hmunah hianin han hmu ve mah ula puiin ti khawp ang. Tha lutuk tha lutuk nakinah chuan khu tikhawn a bulah khawn a rawn khi tuar mai dawn ni maw ah a sawhthing khan an rawn tawn khi anga lei kha maw pui dawn lutuk pui dawn lutuk tha hle mai fan man a awm khawp mai. Awle tunah hianin hei a hmunah ngei mai pavunga sawhthing hmunah ngei mai a karah kan tal mek a ni hei sawhthing te hi rah chi miah lo maw a bul te hi rah chhiat palh chuan a lo tawih a tikhan a tam te a insiam hma phah thin a chuvang chuanin sawhthing bul hi chu A ke sir te pawh hian a a tai a tai ngam a ni lo hrim hrim ta maw? Umm chutiang chu ni a sawhthing chu uluk a ngai a buh ang te thlai dang ang te ni lo va kung khat lek a tam palh pawh hianin a dang tikhanin a inluan darh a intai darh zel ta a chuvangin a thlawhah pawh uluk a ngai ke chheh position te maw left right kha kan hunna tur ke position kan dahna tur kha tiang kan en fel hnuah chauh lo kha kan rit dawn ta a ni chutiang khawp chuan sawhthing hmun thlawh te hi uluk a ngai em em mai ni maw a pawng rah pawp pawp leh a pawng thlawh pawp pawp tawh rah tliak ang chi te kha a ti a tih chi ni lo hrim hrim ta a ni chuvangin sawhthing hi umm. I lo ching ve nih ngai chuanin a hmun i thlawh hunah pawh uluk takin maw dim dawih takin i lo enkawl ve dawn nia tih kha kan sawi nghal a tin hei hemi sawhthing neitu pavunga te pawh an sawhthing hmun hi ka fan dawn avangin a karah te ka kal dawn a ka tia tikhan lo tihchhiat palh leh ah khatiang hmel hem palh. a awm a nih pawn khawngaih takin min ngaidam dawn nia aw pavung ka ti sa numa ngaihzuali pawh maw chutiang chuan ngaihdam ka han dil sa vek a zing lampangah tukin zing lampangah an ka tia an rem tihna a kal kha ka ni ta a tunah ka lo rap chhe palh zeuh a nih pawn kha kha chu min ngaidam sa vek tawh a ti hian thiam ka chang tawh hrim hrim a ni tih kha kan sawi lawk a nih chu a hei an chawh chhing hi e um tha tak a ni tha tak hmuh nawm khawp mai a rim tui lutuk chawh chhing rim a nam rum rum bawk a maw hei Hawina piang mai hi a dum tha hlawm mai sia maw hei a hrisel tih hi hriat lutuk mai ni umm a hei phei chu hei kan in teh ange aw hei tia ka din hianin zu ta ila maw a hei ka beng ka beng a thleng a hnah hmawr in pui khawp mai hei ka beng kua aw kan hawlh nghal lawk ange e zel tawk um tawk beng ka hawlh pha sawhthing an nei a a kei hi ka sang ve hle a nia fit ruk leh inchi sarih zen zawn ka nia an sawhthing hi kung a sang tha hlawm khawp a duah tha hlawm khawp mai an lawmpui awm hle mai um. Tha lutuk tha lutuk. Tiang an him a an hrisel tha te anih chuanin an incho chhuak quintal eng emaw zat incho chhuak ngei dawn ni maw pui khawp mai kg ah kg khat za te anih phei chuan sawhching kg khat za kg khat phei chu tam lo nia quintal sing nuaih dawn an nei maithei a ni lawmpui awm khawp mai. Saw lam zawng zawng te pawh chu maw sawh thing vek a ni sawh thing thing ria leh thingpui hi chhun rawl a ka ring thei lo tiang deuh khan pui lutuk pui lutuk kan hlau mai dawn lawm le a kung a lian lutuk a. Hei pan man a awm hle mai lawmawm kan lawmpui tak zet a ni lo thar teuh rawh se tih kha duhsakna kan hlan nghal bawk a ni e. Thinlai ruk reng hi aw a hlim thei lo A leng em mai a riang sui lung reng hi Khawia truan zai rel ve ang maw tin Mariak tein ka tham kan run hliap a, thei chang ve se chung mui angin leng thiam ila hi thang van sang a. Ka di bia nen i run bel zai relin Ngur nun ngai lo ten bia nem hril ka nuam. hian maw min chawi le la Tu ngai lo ten bia zai tin vawr dunin Selna ang ka puan ang hnawl zel ila Run hun len dun zai rel mai la bawihte Thei chang ve se chung mui angin leng thiam ila khi thang van sang a ka di bia nem i run bel zai relin ngur nun ngai lo ten bia nem hril ka nuam. Di zun phur hi engti ka bang ang maw Rau thla lung maw la rang ka vai em ni Kan tiam bia thu zung le kan hlim lai ni Puan ang hlui mai lo se kei ka tawn a Thei chang ve se chung mui angin leng thiam ila khi thang van sang.